Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin hi September ni 21 2021 thawh leh ni a ni a. Vawiin nun kawng hruaitu atan Korin thawnhnihna bung khat chang 70 atanga chang 22 hi kan zir anga. Nimina kan zir chhunzawmna Paula'n Korin khua tlawh a thulh thu a kha a part two na kan zir anga. Vawiinah hian kan la zir zo lo deuh dawn a, naktukah kan zir chhunzawm leh dawn a ni. Niminah khan Paula'n lawmrukna riau a neih thu kan zir tawh a. Lalpa niah chuan Korin hote hi a la chhuan tur te an ni a. Lalpa hnen a thlen hunah chuanin, Hengte hi Lalpa i hnena ka rawn hruai thlen theih te chu an nih hi tiin chhuang takin a la sawi ang a. Chutiangin Korin kohhran hote pawhin Lalpa i chhiahhlawh Paula zarah hianin i chanchin tha chu ringin i hnen kan lo thlen ve tak hi kan van lawm teh lul em tiin Paula hi Lalpa hman la chhuang ve dawn a. Chuvang chuan Lalpa niah chuan he khawvelah harsatna rang rang avangin han insawi chhe thin mah sela Lalpa niah chuan sual tel ve tawh lohna hmunah chuanin an la inchhuang tawn dawn a ni tih Paula'n a han hria a. Chu chu Paula hian a hmuh tlang vek avangin a lawm ru riau a, lawm ruk riau na kha hemi thuah hian a nei a ni tih kan hmu a. Chuvang chuan lungawi takin harsatna karah pawh khanin Lalpa tan thahnem ngai takin a thawk zel thei thin a ni. Tichuan kan zir tur tak Paula'n Korin khua tlawh a tum a thulh chhan a kha niminah khan kan zir hman ta lo va, vawiinah hian a then a zar kan zir dawn a ni. Chang 70 leh chang 18 ah hianin Paula hianin a thu pawimawh tak tak a sawi a. Paula tum dan chuanin Makedonia a tlawh hmain Korinth hi a tlawh phawt anga tichuan chumi hnuah Makedonia ah pheiin Judai ram kal pahin Korinth hi a rawn tlawh phei leh ang a, tiang chuanin vawi hnih zet kha han tlawh leh turin ruahmanna thui tak a siam a nih kha. Amaherawh chu, chu chu ama ruahmanna mai kha a ni a. Chutiang chu ti thei a nih chuanin Korinth khua ringtute tan hianin khawngaihna leh hnih an dawnna hnar a ni dawn a ni, tiin a han sawi a. Khawngaihna thuah khatna chu a tlawh hmasak ber tuma ringtuah te siama kohhran a din hun laia kha a ni a. A tlawh lehnaah hian Pathian khawngaihna tam zawk an dawn theih beiseiin khawngaihna leh hnih tiin Paula hian a han sawi a. Amaherawh chu tlawh a tum tawh sa chu a program te thulh a lo ngai ta tlat mai a. Engvangin nge Paula hian hei hi a thulh tak mai le tih hi a thil ho te ang pawh khan a lang thei a, amaherawh chu a pawimawh em em mai a ni. Helai hian hetiang hian Paula hian a sawi a. Hei hi ka tum dan chu a ni a, a han ti a, ka sawi zawh chiah tak. A, Makedonia tlawh hma a, Korinth tlawh a, Makedonia ah phei a, Judai ram kal pah a Korinth rawn tlawh leh kha a tum dan a ruahmanna hmasa a ni. Hei hi ka tum dan chu a ni a, tum mumal nei lo ka ni em ni? A nih loh leh mihring taka a chang a ni e, ni e ti a, a chang a ni lo ve, ni lo ve ti mai mai thin ka ni em ni? Tiin Paula hian zawhna Korinth hote hi a han zawt hmasa a. A zin tum dan Paula'n a thlak hi rilru ngheh loh vang a ni hran pah miah lo va, mihring ve bawk a nihna avangin a famkim tawk lohna kha a rawn lang a ni tih helai hian a han tarlang a. A thiam thu te pawh a sawi ni han ti ta ila a dik thei ang. Chang 18 ah heti hian a sawi a, Pathian chu a rinawm avangin in hnena kan thu pawh a chang a ni e, a chang a ni lo e tih ang hi a ni ve lo tiin Pathian chu a thu a din ngheh thin zia mawi takin a program thulh chungchangah Pathian chu chutiang mi a nih ve loh thu a han chawi mawi ta daih mai a, Pathian a han fak ta daih mai a ni. Tichuan, Paula'n Korinth khua a tlawh loh chhan a hi, helaia a thulh chhan a hi kawng hnihin a tarlan thei a. A hmasa zawkah chuan a thil ruahmanah mawhphurtu pawimawh ber leh thuneitu ber a nih bik lo avangin a thu kha a tlang thei bik lo va ni. Chu chu ama lamah ni ta sela, a pahnihnaah chuan mihring famkim lo thil ruahmanna a nih avangin mi famkim zawk Pathianin an tana tha ber turin mihring ruahmanna a thiah sak a, a ruahmannaah Pathianin a hruai lut a ni ti ta ila, Pathian ruahmanna tel lo mihring ruahmanna hi chu thehin a awm fo thin tih helaiah hian kan hmu thei a. Chuvangin, Paula programme-ah hian amah induh dan nei mah sela Pathian a lal zawk a ni tih kha kan hmu thei ta a ni. Tichuan chang 19 leh chang 20 ah hianin heti hian a sawi a, Kei leh Silvana leh Timothea'n in hnena a chanchin kan hrilh Isua Krista, Pathian Fapa chu a ni leh a ni lo a ni kawp ve si lo. Chuti a hnekin amah ah chuan a ni tih chauh a awm. Pathian thutiam zawng zawng chu amah ah chuan a ni tih vek a ni a. Chuvangin keimahni avanga Pathian a ropuina turin Isua Krista zarah Amen kan ti thin a ni a han ti a ni. A ropui khawp mai. Helaia Paula thusawi awmzia chu Pa Pathian leh Fapa Isua Krista inkarah hian inpumkhatna nghet tak a awm a. An pahnih inkarah hian Amen! A ni, chutiang chu ni rawh se tih hi nghet takin a awm thin a. Pathian chatuan thil ruahman te chu Fapa Isua Krista ah hian tih famkim, chhan famkim a ni ta a. Chu chu Amen tih hian a tarlang a ni tiin Paula hian min tarlan sak a. Hemi fiahna chu Lal Isua'n thihna pumpelh a duh ngawih ngawih lai khan ka thu ni lovin i thu ni zawk rawh se. Duh dan chu ka pa ka nei ve e, mahse i ruahmanna hi Amen ka pe e tiin Pathian duh dan Amen a pe ang khan. Helai hianin Paula pawh hianin an rawngbawlna te hian duh dan nei thin mahsela Pathian ruahmanna zawk Amen kan pe thin a han ti a. An ruahmanna te chu dintlangpui tuma kal luih hram tum lovin Ke pen luih hram tum lovin Lalpa leh an chunga Lalpa rorelna zawkah chuan Amen an pe thin tih laia hi a pawimawh em em, a ropui tak zet a ni. Tichuan chang 21 leh chang 22 ah heti hian a sawi a, Krista a keini leh nangni min tichaktu leh min serhhrangtu chu Pathian a ni. Ama ta a min chhinchhiahtu leh kan thinlunga zakhamna thlarau min petu pawh Pathian bawk a ni tiin Paula hian Pathian a rawn chawi mawi leh ta a. Paula hian helai thuah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim inpumkhat zia mawi takin min tarlan sak leh a ni. Pa in misualte min khawngaih avangin, min hmangaih avangin min chhandamna turin a Fapa Isua Krista min pe a. Chuvang chuan Fapa neitu chuan nunna chu a nei. Fapa nei lotu chuan nunna chu nei lo tiin min tarlan sak a. Nunna kan neih nan Pathianin a Fapa min pe a. Fapa neitu Isua Krista ringa Lal leh Chhandamtua pawmtu tawh phawt te chu a ta ni turin Thlarau Thianghlim hmangin Lalpan a chhinchhiah thin a. A ta te chu zakhamna Thlarau Thianghlimin min chhinchhiah hmak hmak mai thin a ni. Chuvangin Fapa Isua Krista neitute chu Thlarau Thianghlim nei rawh u tiin Lal Isua'n min hrilh a ni. Zakhamna hi Lalpa ta te, Isua neitu, nakina vanrama Lalpan a hruai tur, a ta te Thlarau Thianghlima a chhinchhiahna sawina a ni a. Lalpan nakina a hnena a hruai tur te a lo hual lawk nana Anmahni a hual lawk te chhinchhiahna turin Thlarau Thianghlim a pe a, chu chu zakhamna kan tih chu a lo ni ta a ni. Hei hi Paula hian helai hian mawi takin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnathawh a rawn sawi ta a. Pa in Fapa min pe a, Fapa neitute chu Thlarau Thianghlimin a rawn chhinchhiah a, tichuan nakinah a hnena hruai turin Thlarau Thianghlimin a lo hual lawk a nih chu. Ropui khawp mai, lehkhang te kha vawiina kan zir theih chin teh a ni. Hetiang hian kawng thumin kan nuna zir tur han la chhuak ta ila, Paula'n a sawi hi a Pathian thu hle in ka hria a. Rilrua thil lo ruahman lawk hi mihring te chan a ni a, ruahmanna lo siam lawk bak hi mihringin tih theih kan nei lo. Lei chhanna tak tak a taka tih hlawhtlinna erawh hi chu Lalpa atangin a ni tia Pathian thuin min hrilh kha Paula hian tah hian a rawn tar lang a. Chuvangin Paula'n a rawngbawlna leh a hma lam atana ruahmanna thui tak a lo siam tawh te ai chuanin Pathian thuh zawk hi Amen a pe thin a. Hei hi keini tan pawh zirlai pawimawh tak niin ka hria. Keini pawhin Lalpa rorelna leh Lalpa hruaina te hi harsa tih chang nei thin mah ila, Amen pe theitu kan nih zelna hi Thlarau Thianghlima hruaia kan awmna leh thutaka hruai luha kan awmna a lo ni zel zawk thin a. Chuvangin Amen pek hi i zir zel ang u. Chu chuan phunnawina leh harsatna lakah min venghim zel ang a, Pathian rorelna a kan lungawi chuan eng pawh Isua vangin tuar kan huam thin. A pahnihna chuan Paula hian a rawngbawlna leh a lehkhathawnah hian a rawngbawlpuite hi a sawi lang hram thin a, a rawngbawlpuite a tar lang hram hram thin a. Hei hi a zahawm em em, Paula zahawmna pawh hei hi a ni. Naupang te te ṭhuihhruai a neih te kha a rawngbawlnaah hian an hming hmerin a tarlang ṭhin, a chawimawi ṭhin. Helaiah pawh hian kan zirlaiah pawh khanin naupang te te a rawngbawlpui te zingah Timothea te leh Silvana te an hming hmerin a rawn tarlang leh a. Paula anga mahni rawngbawlpui te tarlang thiam, mahni lansarhna zawng lova rawngbawlpui te tarlang thiam te hi hetiang mite hi an ropui thin a ni. Hetiang mite hi kan ngaina hma thin a. Hetiang mi nih hi kan tum chuan keini pawhin kan thei tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh a. Pathian chhiahhlawh kan nihna te hi hre thar lehin tlawm takin mahni chauh ni loin rawngbawlpuite tarlang thiam rawngbawltu, rawngbawlpuite tarlang thiam ringtu kan nih hi a pawimawh em em. Hetiang anga nun tlawm leh midang tarlang thiam Hetiang mite hi Lalpa tan pawh mi hlu an ni tih vawiinah hian zir chhuak leh ta ila. A tawp berah chuan Pathianin min chhandam turin a fapa min pe a, Lal Isua kan lo rin hnuah hian a hnena a la rawn hruai turte chhinchhiah nan Thlarau Thianghlim Lalpan min pe a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin hmangaihna leh duhsak takin nasa takin ringtute min buatsaih thin a. Pathian min buatsaihna hi a zahawmin a hlu em em. Keimahnia awm Thlarau Thianghlim hi i ti vui lovang u tih hi vawiina kan zirlai tan a pawimawhin ka hria a. Nikin ni atan chuan Thlarau Thianghlimin tunah hian min chhinchhiah a, zakhamna pek kan ni a. Chuvang chuan Tirhkoh Paula pawhin a lehkha thawn dangah Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, Tlanna ni atan chuan amah chuan chhinchhiah in ni tih te leh Thlarau Thianghlim chu ti vui suh u tih te, Thlarau Thianghlim chu ti mit suh u tih te hian a sawi a. Chuvangin, The Mark of God, Pathian ta kan nih chhinchhiahna keimahnia bet tlat hi, he Thlarau Thianghlim hi kan zah a pawimawh em em. Benny Hinn-a te chuanin zing an thawh ve leh he Thlarau Thianghlim anmahni chenchilhtu hi Zah takin Good morning Holy Spirit tiin Thlarau Thianghlim chibai le tiin zingah chibai an buk thin a. South Korean rawngbawltu Paul-a te pawhin Thlarau Thianghlim ka thawhpui senior tiin an thian tha berah Thlarau Thianghlim hi an lo nei tawh thin. Vawiinah hian Thlarau Thianghlim thawhbut thawh dunpui theitu, Thlarau Thianghlim nena rawngbawltu, Thlarau Thianghlim a chhinchhiah, Thlarau Thianghlim nena leng dun thin kan nih hi. A van pawimawh em? Chumi tur chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim hi zah takin he min chenchilhtu min chhinchhiahtu hi chibai i buk thin ang u. Lehkhang te kha vawiina kan zir theih chin te ni sela, Pathianin a thu kan zir kan za tan malsawm rawh se. Amen.